chỉ bay lẽ các cụ lệ in vai in hey YouTube à hiện tu na hiện subscribers hi 1.4k chia khan ya chuan view thrin tu te hi alung lu tu hi ka setup sop chopane ka om nei ke ti chopane ka siam chop light ke in dei rawa ka light kan dei ang te ka hma hai ka nu pong par khoi te ne kan parda te ne yan do kan te hi ka la thlat cho in chu voi khop mai voi in chu he te thi ka do nghe ni min mol ni ka a mai khop mai mi tam takin ati nge mi ten drugs anti chan hian soi thina I chu tiang kong zong chuan soi ve tho chu ka duwa amaro chu drugs kan ti lo chan tur hi ka rel ro lo langa drugs hi a tho dan hi hei dam doi na tho hi amak em a big takin number 4 hi opium atang siam hi ania I thil dang chu soi lo tai lai pills kan mum chi te tablet kan mum chi mo tablet te capsule te ka khetau mai sei tu ka tiang ka chu amaro chu soi tum thak chu number 4 nia tu da hian zu drugs iti do chuan zu in mi ini pon zu drugs ngoli vei to chuan ani chu zokin drugs ngoli vei to chuan zu in pon ingei to thawang ti dan tu ingei to phet thawang chu kanao a chianga I nau kan ya hi lai hian chianga ama pon a in thria anga zuru deuh hian ke kata te ron la fo ne chang chuan paisa nei lawa achu te ron da khamba ke te ang chi te khan chang chuan thlon te pon ka lo pe ka nei tam chuan mara chu drugs kan ti sina chuan thian hi kan in then phak mai ne amak lutuk drugs na tho ania zu kan in chuan zu kan in ho lai chuan thian ho zu kan in chuan zu kha tha ka ti lo ka fak ton lo zu hi thalo in su maro chu ka thil ka soi wangin still thil soi tum ka ne a that lo je soi ka tum wangin thil a tha zong a soi te kha lo ngoro te ka soi top meng zu kan in ho lai chuan thian ho a tle rol chu le ma zu kan in ho lai chuan tho khom liam an nei lo an hom pon an nei lo ani maya ti kan thlim chuang lo an in ho riala an ti ho te dia ha chan drugs kan ti chi chu kan in then phak mai ne in kom bi kan ti nan pania in kom te nge ni lir thei nei lo wanga pania han kal dun ang te kha tiang kha chu a om pho mai amaro chu kan ril ru hi adang dai mai ni maklutuk jaksian mentally in min ti chia ani ti hi chiang te win ka ria apoi khop mai drugs ti hi poi takani apoi ji ai soi tu ka than hem lu tu ka eng bel nge ka soi don po ro chu hitlai kan nau ka ti chu chet na kan sei la
nó phone na khoya em mà chú tiếng cái tiếng nó cái đầu fresh gì đâu chứ thì đàn tụ có sự đa thật tiếng cái từ nó tao sẽ tăng top men thật tiếng sân đi anh ông chú tâm đi chú cái là cái thì cái hàng cal châu này team thế thế đấy anh nhìn đi cái sự đâu anh đừng nít lại anh về tới phố mới thấy giờ top lại thì về làm bao mi tầm đâu lại mới thấy duty ho nè nè han a zot ta ni chu lang tu nghe này ang tiếng zo khan a zot ta ni chu a mo pho sak rem rem khop ma kha tiếng chi kha i kan tong pho ni cái về thung chu cái che chen chu veng ruin man pa hol ko ta min mana pa hol koถึงเปลี่ยนแทบเดียวกันเพย์อยู่อี school ไปก่อนแล้วตรงนั้นนี่จู่อี assembly house แล้วมันตรงนี้เตียนกันเพย์เก่งกันเพย์เทียนดูนินจนไม่ใช่ปกติก็เต็มที่รอนตีได้เจ้าที่นั่นนู่นนั่นตรงนี้ไปทุ่มไปดีเวลรอนตีนก็เรียวก็ถึงปากหันชาก็เราอาทิตย์เสร็จแล้วต้องปฏิหารจน vui lì nó về là vui thung vui lì nó về đã hơnเป็นหนึ่งตาใครมันก็เต็มมารุนตัวเด็ดเชื่อค่ะนั่งฮีอีหล่อมโลโมเลยเตียงซองกันที่ลูกสวยอีเดนนั่งกันติดสีนั่นไอ้ดิวตี้เต้นเรานี่ปัลทายกันคัสตอมอร์กันเต้นนั่งไอ้ตัวอยู่วอร์ตูร์ปนกันเรากันฮิตาเลี้ยงสัตว์เลี้ยกันเนี่ยjadi ingin mau waktu zohing kalau kan tumdan tak soan taxi hayara Suzuki nang bol zukal tekhakan tum ane chuanin katia ke tong taxi akan duty ho som ni rol vel ha ron por ha ini kan ruya mu mal khagan nei vak lawa ma se khiat se vek a khiat chu ma ni diu te posa khan ruai thla min han dap vel kha nó thuyền pa khan ke ma ta ha bur khat ei tik tak kan ti bur khat hi aron da a chuan ka kilaya chuan kal chho kha nia chuan abang a bur hi ti lo ka ruwa hi ti le thina amaro chu pathian ro pui tur niang hei hi ka ti du tlat me he tuna ka tiang chi hi ka thil soi hi ka chak tlat me pathian ro pui ber sera ke ma ro pui na tur hi chu eng ma ka du lawa kho ve la hian a san chu ka taksa hi to ral mai tur ni a vei bu ta ki le mai tur vei bible ka siar fu to ai ka siar tre ma bible hi tun main ka la chiar so tum la ril ru te ka pokala pungai lawa tun kum hi chu chiar chuan nge ka tuma pathian za ra dam chuan ka ta lak chu ani em ka soi zom na tur kha veng lui dakin pui thlang kong koi lai ho duty na post te khan ani tam thak chuan in hriang ta chuan min dap pe ta ni ke wa ha min da pa chuan ka thian pa ka pek na ka athar lak ka hon ani chuan khami ka pek na kha
kan hit ka ti hian thla thiam ura kan injection na ni chu kan injection kan hit ta ai kan hit ve ve a keima ta kha ka khilai poka chuan kan chok chho ani mian dap ve kha kha an mu ta sia an rinai han ka lo pai nam sia chu central way me kuta antita central way me kuta chuan min da phei ta min phur phaya ama video ma salama ka sei to tho nin ka sia hi ma se ka soi le cha ka ne kan soi le nge chuan central way me kuta chuan kan om ta ka rin dan chuan ki ma rin dan chuan khoi hom nge niang o ti le zel ani top chu chumi chu a thleng thei a chunga chiang takin ka ria chu amaro chu pathian inna a thok ngei tur ni chu tiang em chu ka chunga a thleng talawa kalom khop me zel min da lo te hom mo min da lo te kha kalom khop me ya central way me duty hangun lai duty zong song te chunga khan min votu te chunga khan lom thu kan ka soya zel min da lo te hom mo min da lo te kha lom thu ka soya maro chu way me thut thleng lok thiang lok chu way me thut thleng hian pakhat nge pan hi ni ka re lo way me thut thleng ka way me thut thleng hian zang thal zong in thut beta ka phei khok kan phela ka ke noi an hlapa ka kutan hlap boka ka lu te po lu te khating lai vel hi ke khoi lai nge ala serang ka ring ka lu hi sampo ro thei lo ang jutlai chuan to a sut kan ria o ni inchis aya te le hi sut mystery ho chuan kan ria nga sut khat bor va hian a kwa ni en ang tiet ve nge ni o tiet thak soi ge dang ko van tha thiam lo hey ball pen ni ai hi hemi tiet vel len ten a ko anna em lo an phei chu ma se a om rei khop me za thak du khop me a kwa ti han en kol har si ge mani ai in en kol ngai chen ke ma te ka dressing a ti han ka ti rei khop me chuan kan phone min en sakta kan phone a chuan thla ka lak na hi lo oma thalak na damdoi thla ka lak na video le thalak hi a omani ta chuan ka chianga ka delete au ti no delete la o ti ril ru te ka pu ka ngun lai han ma ro chu en kim hi pathian dam rot ra kan ya thian te in ti thei khum na ha kam hang ani tia sa ban bo lo ra thiam ula kan la lok nge a hong in riat thiam thei nan ka sil fiat a hong in riat thiam ka sil fiat thei nan chu lo ha lok ro kan la lok nge
Chalo lete hei hi sabon bo mani a hemi chunga hian polythene in an funa luk teuin a ong rei to hi keima ngai dan nia a thoa da rei hi a chak lo pha thinin ka ria ke ma chuan keima ngai dan ania kami mar ngai dan nia chuan hetiang ang hi bathroom ate ka da kalu kham noi ate ka da chuan kastil almera ate ka da chuan dan dang ka nei khunge ka da mun thang thang ka da ni chuan video khan ten kan la kwal ve la comment pa khan ten na ti kwal vel kan la kwal vel kha mi video ka delete la ba chuan a khoma tia avaya a khoma karem hi a thlang la boka chuan la nei tura min ngai min lap ta ni a seom khop me ka pian tira ta min lap na sat per tuma niang ka ring sem na ka tora chuan a lan na perang na tak hi ni thei pat topin rin vom mai hi dan niam ka thelawa ama ro chu ke chu ka ta na tha tur ani wang khan ka vui da wa ya khan se om viau ma se na viau ma se gap pa pon ka ti khan min vongai lo ma se central way me roi tu ta khan min hmanga ewangin min vua ni ti kha ka hre chianga ka chuan turan du ni ti chiang takin ka ria en lap na samai mai ko pa lu tak kha chu wai me hol kot vela khan me thei klemin khatian men on ti ta ka kha chuan an lo tang ve deuh hle ka ne don lo moi la mi pa tan han na chu tu ma kha kan nek na zo lo wang nek po mo khang la kan min hu long chuan zor hi min te ma tan chuan ta let leng central way me a to central way me chuan zel da lo chuan kar khat chung khida an money office in report turin min ti ta aruk te chuan ka lo mang reng khop me kan phone min call saka chuan ka wallet a chuang han paisa sa chiang nge ka hlo sing ruk or fel ni mai thei sing ruk ating lo mai thei ti vel ka akani chuan ni tin kar khat chung chuan nu dar khat ta som pani ti bor vela ka chak kan chau training ka thia kan han in te po ta kan thian dung kan ka thiam pa khat an vo ve vak lawa vok chun vo ni thum vel chun vo pe mai thei chuan man han in report sak ta central way office a chuan kar khat chung chu chuan chu bi kara chuan kema paisa tang khan sang ni khat chu min pe chuak le mai thei dam loi le na tur ka ti chuan lamin chuan vai khat chu secret engi lo le na tur tin chuan lamin paisa ka ui ve ni chu hatira chuan
uilu tu kati ra chuan paisa kha tuna po tu ka sai chu hi chuan thian te ne na kan ti ve ra ka sai chu thin kha chuan chu tengin na thei le ne dan le ne paisa la thei le ne ti kha ani a mai ro chu engma dan le chu na kha ka hre lo ka chuan mol vei kha kan tok me a chuan pathian thu kan ngai thla trina pathian thu kan ngai thla a dakar khat por vel hun kan bang thin nin ka sia pathian thu kan ngai thla zawa changin sharing te kan nei a chuan kan chuak don ta ni chawlhni pathian ni ni a chawlhni tih hi ka duh lo zawk a pathian ni tih hi a mawi ka ti zawk a chawlhni mase chawlhni ama biak na ni tih te kan sa a tawin chawlhni tih hi a dik lo na awm chuan lo mase keimah bik ah chuan pathian ni tih hi an al ka ti a pathian ni han kan han kala in chei ve deuh hlekin chuan pathian thu te kan ngai thlak zawh a sharing te kan nei zawh nu khan a top ni te nia chuan kan pathian thu min thril tu kan speaker lar ve deuh mai ani a kha a birthday ni ani a ti a nge ni te ma thil tui nai deuh hlek kha min lui ve ni kan rei deuh hlek a chuan kan ti chawa heten in report tur ni ta step a chawa an office a an in report tur ani ta ming sign te kan ngai a chuan we khat ma ka thut lo ka culture chara ka khat chung kha in report tur khan kal lo te pon om thina in ting en ti ka hrelo a chuan a then chuan paisa an deal ta ngo paisa an man sak an deal ta ngo te pon oma kan om lai ngei po a khatianga lo ti te kha an oma chuan enge kan lak sak che enge thil kan kol tin min zota okay chuan thadawin phone le paisa tlem a zong tin ka changa chuan ka phone ni solitape in kan ming bela de han iPhone chu zong ro an tia basket kili nei a hian tian phone thang kha a awm bo ala chuan ka phone kha ka la chuan zona ma ka zot lawa ma se jinge mun in sei chu kha le a ti kem an tia phone kha chu dik lo thei lawa ka ming an bel ve kha keima phone te chu ka hre chiang a chuan ka zot ta zawk nge mani paisa hi sar ka ti ta mani san reng pa ne na hian coming pui Moses pa ani Moses te na chuan English congregation school an kal ho thina chuan paisa nge pe to ngai hlin tu nang la ya ti ta ni chu ka ngai to chianga ka rel ru khan thela kal na a lut na sa khop ma min man dim de khan atam sia zel tan thei na thamania hom lu thei na thamania tin ni ka rel ru kha ai sual na sa ni dik tak chuan na kan thok thina kan na thaw na sum te nia then khat chu mi sang khan khatiang za tha paisa kha ngai mi lo mi sang khan enge mo ko sia ja khatia kha a chu vak le te khatia ka ngai to chian chuan
ngày tuần non lệ chuan tuần poi sa hi cái tin cái sẽ ta ni chu cái sẽ số lâu chuan poi sa cái bể ngay là vật gì á chuan ngồi lâu đâu lek chuan cái chuột ta kan hồ ta kan soi thla kan hồ không ngồi cái thèm pa này poi sa cái bể gì đâu hít tur ti kan ti kan soya ti kha kan cha kha ti han kan soi tha kan ho ta chon ina kan khung ta ka safara e chung ten men nei to si lo ma ni kan om top mai a se om kan tur top mai ni san khat kam mu chu ei kanu le bathroom le kha room hi in nei te ania in de pania trong hi cái thiam lâu thì na in ep chia chuan kamu hi cái taksa chau lu tuk kamu hil thei lo kan ching ve te kan ching ve kan mu hil ta kha seta na hian nai se ka hen an bi ani kamu mang ania seta na hian nai seta hem ron bia arim po ra pa krim chelu to ka lau lu tuk ro zu ka in thin la ya ram hoi te ru te ka muang chi ka ke khai cái làm mà khai cái tiếng chỉ cả sẽ chút cái tiếng nuông chút cái tiếng mía lo mà sẽ khai tới chút nếp thế rồi nó ram hoài thế rồi thế riêng đâu hiện canu cái tiếng cái áo chuột cái ấy mai mình giờ cái là hảo xí là anh cái áo lại hàng cái hảo chuột cái thi tổ đó là một cái tiếng mẹ cái thi nghề đó là cái tổ mẹ mel kha sai fe thiam hara mel rap thak ani top mel rap thak ber ani top mai ni khove la ka mel mu rap thak ber ani top rim po kha khtiang rim kha kala sengai lo mo ro chu ka van ne ya no chon khtiang em kha chu ka tong lo wa ama ro chu mai mi sel hi chu kan nei thin trim sima man sang to mai mi sel rat tan le ke chu chuanin thian sual kom lo te a tha a thian sual kan koma kan om na te adik lo chuan rak si kan ti mai zela thil har wa kan ni lo ania thian kom fu lo chuan thil har wa kan ni lo fim khur tu i om na i than fu lo chuan ka ti lo wang ti ngot thei lo i ti nge yang i om na i than fu lo chuan i ti nge yang a ti te zinga voi khat i wa te la voi ni voi tung mi tal chuan i ti mai ang a ti la wa ti thei lo hei an soi thin hi ten kha chuan kan zu in na in ve ngai si lo se me he ngot ti te lar de om khang te chu om thei chu ni te me ma se a ti te bula om tam chun ti ve kha ni mai an zu in thin lai
thiền hậu som rual zet kan ni som rual vel kan lenga bike kal chok bike kan la khal phalo chung la chon bike hi RX 100 ti vel te ka thiang ho kha a oma chuan ke ni chuan scooty se2 NV ti vel kan khala chuan kan lenga kan leng ho an sang en dar som ti vor vel to pen o dik chi kha chu soi har to a kan ho ni chuan kan venga hian khom na thin kan neya from ta ka pupuya te ina hian kan lut khom nge se la chu ta tang leng chua ka chu ta tang chua ka chu ta tang ho de in kan tlang ngai lo ni kan lut khom le phot thin ni kan ti le thina TV te kan ena in khel te kan tikhan something ani chu an zan khat kan leng ho ka kan thian pa pakhat motor khal thiam lim hian motor nei lim hian motor kharon pa ka kota chuan leng uron tia ani kan ho chia roi sur ser ser sur tan don ti vel ni kan ho nga po sur to le sia o ro sur no ser ser chuan two wheeler chuan len te eklo motor pakhat kha ani ta mi hring kha som borwal khan nia chuan an lut ta an lut ma sa khan thut nan chang khan mai a chuan thut da kan chang lawa thut na ka chang lawa ka ho a thut na chang lo zong kha kan ho chuan tlan chok ta chuan kan rui vek to chu ta chuan zu kan ina kan rui vek to kan ho nga de po ai kamis phela ti vei ta lo de pon omin de ria chuan tlan chok ta chuan half long a te zu an la an ina chuan an tlan chak deuh nge ni ti ka sweng o Assembly House bula traffic point hete kong ron chawa het Assembly House te kwa van pa hol tangin ani chu ko sei sual van pa hol tangin an tlana thakwi school pui kon panin chuan Assam Rifle ho gate bula thingkung kha an sutani subu mai na se ma hian suwa chuan dam doi ina thi chongin an oma atu ka pakhat phei chu a thi ta moni ti mai turin ti ngai kan tia kan zon kwala kan pe na sa ho mai ke chu zana han ka thelo wa jing a chau ri a jing a chau pa ya chu ai kham ve la mo ji ka ra jok ne moni ka phei ka hre chiang lo chuan ka thian te an nia mi tuit la zoi zoi hian ka zona chuan pakhat ama thu te pani kha an tliak na sa a ke pani tliak ten oma ban ti tliak te ka tiang khan an no mi te pani ka chu an tliak lo ma se poi te em chu in chan poi na ka soi du wa nga soi ka ni a he chan jin hi pathian ro pui na tu lo ni se la ka tu a pakhat chu tun thlengin kong na ben von anei ta ni kong a soi sel ta reng maya chuan pakhat chuan tian ti lai tian a meta a meeting lamin riat hian nai ron la chok rang tun thlengin hian chu in that lo zia ka sei tu na chan pakhat ani a zu hi a tha lo ani thuk mai ni sei tur tam tak om amaro chu da kar chan ve hi du to kela chan chu video hi sei deuh siam hi ka phone hi an thlin vak lawa min tha thiam mai ula pathian ro pui ber sala pathian a lo chuan kan la tur kan nei lo tu man ho ve la hin tlan chen tur om lo tlan che du chu pathian ka una cha chang mai ro I chan lo chuan I ta na pui do lu tu
i chan nge ngai pathian ko nei i tu amo du lo amo i chan nge ngai en to pathian ko na chan lo chuan i kan chan tu chu shrem mun ani a i ka dam lai pon ka hreom to hei ka san chin atang pon ka dam lai nge pon ka hreom to dam lai rem mun ani to phei ka chan hi dam lai rem mun chuanin dam lai a hreom bok thi nuwa mai di la tlak bok khatung e duang mai dil hi a omania omlo chu ti khati ten tia mai dil omlo pathian omlo nan ti mai pathian omlo sei omlo wang nan ti ha về mày ani chu ti về mày ni ole kan du to kan ti jin khan i sela pathian ro pui ber sela ei hi nge mo in ti lar tu ma ka tia ti sei kha khan ni lawa i nge mo wa nga sei kha khan ni lawa ge em khel kha khan ni lawa i mani in document hi nuam ka ti ve rim sima i ka setup hi i atu chuan karon ti lang don ne light te karon ti enga i he tai yen kanu pong par ka da ati sa in oil lo hial zo kan i etlai lai thi hei ka thla hi khem ka thla hi ati re the ni i a chan chu photography school a kal kan ya i lightning nge lighting zok ta kan zir ve na sa i ani a sa na zan ten khoi amo kan zir na sa ai mi ti re the ma se ka thei na ka tiam na in thlin ma se ka thil nei na tlin thla tawa chu wang chuan in thria tiam na ka nge ni se lai a sei to mi chom thum pasarin to i enke ma galoma i video min en sak thin tu tlem te chunga hian lom thu ka soi duwa min en sak tang thin tu in ni wangin lom thu ka soya min en sak sel tur po in khongoi na kan dil boka khongoi takin subscribers te tu mai da kan thu ni lawa pathian tu ni a pathian in pezel tur angai la chuan viewers te chu ka subscribers mil chuan atlem ka ti do le ka ke ma chuan chu ero chu claiming up thei se ka du thu sam ani a viewers 1 hour 1 view te in tia mà xe phơi đâu cái mà cái document ni na kina kum araw kalanga kum lo nga i pathian in dam te a i kum nga wazat min dam tir chuan en le thun hi kan kala nei do na chu mi wa so tiang wa mai chu a ni a ni cái en let ngai đâu hey dam pa kan kalna te viewers i nga pol ho tiang video te hi cái en let ngai đâu cái en let ngai đâu tiang ka da ve to pa chun nuam hi ka ti ve a baka hey thil ka ti hian thil enge mo ka chet thil enge mo ti fel ngai te siam ngai te amo te ka chet bor hian ke ma hian dam doi hi ka thlo ka tang hian ka ti hla tel ani ti hi ka thria san chu ti thlok hi a khoi lut na sa lutuka I dam doi chuan chu hriat chian anga ya a thrawa ti do angai bul tran lim te kan awang chu ti top ro ti rei po le ta na so mo ni mai ti ra chung ten bao hi fel lutuk se tur moi an ti fel thu ta rui phur kha mi kha tiang kha om rang don lo nia ka chiang ania
tira chuan mo kan sei nge tlem I pwisa kan dira chung te kan do salan hi amani kan dira isan hi hat han dira di han kan tuati zaka kan phur kan thế kan tui zunga kan hui phura chung te khan engwa zurim vel an thasi lo ba di khan wa se ka tiang khan om reng lo hovel hi ang ai reng lo hovel hi ai thak zel nia ole tu to kang in sa vain ka phong ai vek cheu pathianin a le tam takin bal som cheu ro se ka lo me bye bye ule